Press Conference kan koh chhan hi kan hriat theuh angin naktik August ni khat atanga intlan chhuak dan thar sorkarin ruahman kan kalpui tur avanga koh kan ni a. Ninga thlakua sanghnih 70 ah khan Coordination Committee on Traffic Management, CCTM, chuan intlan chhawk hi a lo rel tawh a, chu chu 2017 October thlah khan kan intlan chhawk dan hi kan lo hmang tan tawh a ni. He lirthei intlan chhawk hian Aizawl khawpui chhunga lirthei tawt lutuk a tihziawm beiseia kalpui a ni a, vawiin thlengin chu dan chu kan la hmang ta a ni. Thil hrang hrang atanga rawhna rawn lut te avangin Unified Transport Coordination Committee on Traffic Management, UTCC, tih chuan he intlan chhuak dan kalpui mek hi ennawn ni se tiin a rel ta a. Ni 22 thla khat 2025 ah khan lirthei intlan chhuak dan chu tlema siam danglam tul nia hriat avangin Coordination Committee on Traffic Management ah rawtna a thlen ta a ni. CCTM ah khan rawtna a thlen ta a. UTCC rawtna chu ni 11 thla 7 2025 ah khan Chief Secretary kaihhruaina Coordination Committee on Traffic Management hei hi a lian zawk tihna a nih chu CCTM meeting ah thlen niin chu chuan lirthei thlenthlah chhuak chu AMC area pumpui ni tawh lovin Bawngkawn leh Kulikawn inkar Vaia Chaltlang Chaltlang kal tlang a, Ramhlun leh Sikulpui kawn atanga Vaivakawn leh Temple ah te chauh kalpui tur enchhin ni se tiin a rel ta a ni. He intlan chhuak dan thar naktip maia kan hman turah hian lirthei khalhtu zawng zawng leh mipui ten kan hriat tur pawimawh ta lan duh te kan nei a. Chungte chu mipui lirthei hmanga ve vak ten Bawngkawn chu Khatla main road chu chu main spine an tia arterial road te pawh kan tiang a kan han tar lan tak te tibuai lovin airport leh Mineco te hospital thenkhat hmun hrang hranga kal duh tan sorkar hmun pawimawh sumdawna thilah te awlsam taka an kal theih nan he ruahmanna thar hi siam a ni a. Arterial road a main spine a tlang dung zawh lova zalen taka kan chet vel theih na atana ruahman a ni ta a ni. Lirthei intlan chhuakna hmun sawr zim a lo nuih tak avang hian a hma kan tarlan te bakah hian chuan zalen takin lirthei kan hmangin kan khalh thei dawn tihna a ni a, hei hian mipui harsatna tam tak mipui ina kan tawh thin te pawh a chhawk zangkhai ngeiin kan beisei bawk a ni. Chumi ni vang chuan mipui leh lirthei khalhtu zawng zawng ten fimkhur tak leh midang min nei veng chunga lirthei khalh theuh turin eh kan inhriat tir bawk a ni. Tin, kan han sawi lam duh chu driving manner leh etiquette, driving discipline tha tak vawng reng chunga lirthei khalhtu ten kan khalh hi kan beisei bawk a ni. Mizoram Taxi Association chuan Mizoram sorkar hnenah ngenna an thlen a, Coordination Committee on Traffic Management hnenah khan hei tuna intlan chhawn mekah hian intlan chhawk mekah hian kar khatah vawi hnih an ding thin a, chu chu vawi khat chauh din ni se tih hi an beisei a, chuan an rawn rawtna chu committee in uluk takin a ngaihtuah a. Kar khata vawi khat chauh ding turin an thahnem ve ang reng si a, taxi ho hi. Group thumah an inthen a, tunah chuan group nga ah then ila A B C D E hmangin then ta ila. Tichuan a group khat kha ni khatah chawl zelin kar khatah ni khat theuh chawlin hun an hmang ve thei dawn a ni tih kha kan hmu a. He mini avang hian ni khatah taxi service pawh hi tuna intlan chhawk tharah hi chuan zariat atanga zakua velin hei hi two wheeler leh four wheeler a pun phah dawn ta a ni. Tuna intlan chhawkna thar kan han siam ah hi chuan zariat atanga zakua in tuna kan motor ply mek kal mek te piah lamah hian. Kan motor service kawngpuia motor kal hi a pun phah dawn ta a ni. Taxi stand hi 140 LMV tan 84 leh taxi wheeler tan two wheeler tan 56 kan nei mek a. Taxi stand a ding thei zat hi LMV ah 457, two wheeler ah 714 chauh a ni a. Chu chu vawiinah hian taxi Aizawl a kan neih hi 3100 chuang a ni a. Mahse kan nauten intlan chhawk dan thar ruahmanna kan siam hnuah sticker kan siam a, chumi rawn lam chu 2800 el awl a ni a. Rawn la lo hi tam tak an la awm a. Chumi awmzia chu kan hriat loh a tlan tum tho si sticker la miah lo hi an awm tihna a nih chu. Chu chu kan hriat pawh a tha awm e. August ni khat atang hian kan hriat tur pawimawh deuh mai kan han puan duh chu Flying Squad, Enforcement Squad hi AMC leh Traffic hrangkawpin kan nei dawn a. Theih tawk a thain tan kan la a, enforcement hna a thawktute thawh bakah kan bei ve dawn a. Chumi ni avang chuan traffic dan bawh chhe lo turin mipui zawng zawng hi kan ngen duh a. Tlema kan siam danglam avanga relax an awm khan kan inthlah dah zual ang tih kan hlau a. Man ngai lo a mahni leh mahnia discipline tha tak vawnga lirthei te kan khawlai leh kawngpuiah te khalh turin kan inbeisei a ni. Tin, mipui ten kan hriat tlan tura kan duh chu nitin Aizawl khawpuiah hian lirthei hi 5 atanga 6 chuang mah hi che kual vel reng anga chhun a ni a, chu chu traffic unit hian kan han manage a. Heng intlan chhawk leh enchinna hrang hrang kan hotute ruahman thin hi kan zavaia that tlana tur leh remchang zawk tura ruahman a nih avangin kan zavaia dan leh hrai hnuaiah thupek kan zawm a, kan inṭawiawm theuh hi kan tih tur a ni. Tin, kan sawi bel leh duh chu hill station dang tlang ram hmun dang te ngaihtuahin Mizoram hian kawngpui hi kan nei zim lutuk bik lo a, mahse obstructive parking kan han tih leh double overtaking kan han tih hi traffic jam ti zam nasa tu a ni tih hi a lang a. Chuvang chuan khawlaiah kawngpuiah motor kan khalhin rider leh driver zawng zawng leh lirthei khalhtu zawng zawngin midang mitmei veng chungin spin fel tak neia kan lirthei te hawl chhuaka khalh turin kan inbeisei bawk a ni.